tunruma video kan thlir ho tur hi mi pakhat Lee an tih mai Northern Ireland a cheng COVID-19 awanga nana khuma hreum taka amot laia chanpuitu pathian a utak nuwa pathianin tidamtu aron tir thu le testimony mizo tonga le lin kan thlir ho don ani COVID-19 awanga damdoina admit kani khan ka thlabar tak zeta khol chi hrang hrang te ka taksa a vo ani phei khachuan kamang ang hle ani kadam chu ale thei po hi ka in ring to meu lo chu tianga be sei bo taka ka om lai chuan min tran pui thei tu mi pakhat chi a om to ti ka hria a ti chuan min pui thei tu pathian hnen a chuan tong train ka tlalu taringot mai ani pathian hnen a chuan chakna dilin min pui tur le a thei phei chuan thil mak manga min tidam tur hial po in ka ngen ta top mai ani isolation ward hre om zia chu in hre thiam kher lo mai thei tu ma an lo lut thei lova ka thian te ka u nau le ka chung khwa te pastor emo rongbol tu min thlamuan tu tur tak ngial po an om lo mani in na kan tor tlok tlok mai ani ma se chu tianga thlamuan tu tur tu ma nei lova ka in hriat lai in thlamuan tu chu ka hne na alo kal tatlat hriat lo karin ka omna room a chuan mi pakhat aron lut hlol maya chu pa chu ni eng mawi tak ang mai hi ni in ka hria kalam ron hna in min ron peta a engi ka an te min sotin ka tin hmun te min ron sota beidong taka ka om lai chu chak tak le chhel taka om turin min ron fuya a in soidana chuan Nigeria rama missionary a kum som pali lai lo om to ani thu so in missionary anga om chunga pathianina om puina satrin thu te a soya tun hnai loka rong bolna cholsana Northern Ireland lo hota ani thu te a soya ani chuan pathian hmangai na ro pui zia te min hmangai na sat zia te min hrila a ro pui hi ka te lutuka pathian hian ka mo tak chu hria in chu mi ngei chu ka hne na po aron tir ta ani ti in ka ril ruwa alo lang ngala khathiang hmun tu ma lo lu thei lo na hmuna khan ani chu aron kal thei tlat pathian mi tir chu ani chiang ani ti chuan a chhuah dawn chuan ka fapa ka tong trai sak thei chiang em ti in min dila rang takin ke chuan rem ka lo ti ngala chutia ka ta na tong trai mek lai chuan pathian thlarau thiang hlim chu min dil saka pathian chu min tidam turin angen ta ani ka chuap te chu tidam vek turin min dil saka kongka ding reng chung chuan a tong trai zela pathian hnen a kanuna min zuah sak tur le a rong bol tura min hmang chun zom turin a dila ti chuan min kalsan ta a thil ro pui deuh mai chu chutia min kalsan hnu chuan ka taksa te chu a chak sot hian ka hria a ka ril te a ron tram ta a ma se eitur engma a om ri si lo tu ma min ron petur an om chuang bok lo pathian hnen a chuan tong trai in ka dil taringot maya a tu ka chuan chu pa bok chuan min ron tlo le in bek hi a ron kenga chu a beka chuan serthlum pahnih le kok le ka ei chak em em mai prawn cocktail crisps chu a ron keng ta a ammak lutuk ka mamo le ka chak zong te hi lalpan hriat lo a nei lo ti ava chiang em chu bek chu kongka chuan a ron da luta hei hi pathian thil pek ani hi ti in min ron hrila ti chuan ka thowa tuiti takin ka ei ta ani pathian hi chu ava tha em ka thinlung chung ril bera ka chak le ka du te ka mamo te chu hresi a tuna hian har sat na nei te beidong le lungai a om mek te hei hi ka cha du cheu ani kan pathian hi engkim ti thei pathian ania pathian thil ti te na hi lo ring hlel ngai suang che kan mamo le kan du chu aman a hre feka kan tana thana turin kan chunga min ti sak thrin ani tuna hian ka van tir ko hne na khan lom thu ka soidu a tunge ini ka hrelo che a ma se pathian o hria a pathian ina atir ang che ka hne na ilo kalawang khan lom thu ka hril du che ani nangma kal tlangin pathian in puanna ka mule thei hi kalom hle mai lali so chan damna chang to tu zong song te u a hnen lam chu pan ula a hnena himna le damna chu a oma lali so hi lo bel tlat zel ro u
tin Isua la hra ve lo te pawh thil pakhat ka hrilh duh cheu ani van lam hoin in thin lung leh tih tak zetin lalpa keimi sual chungah hian khawngaih takin zangai hram ro ti in han tong trai teuh tah chuan Pathian awmpuina kawng engemaw talin in dong ngei anga thlamuan na thar nen in inah in haw leh thei nge ang Pathian thil tih theihna leh thlarau thianghlim awmpuina ro pui tak chu in chang thei dawn ani chandam tu ro pui tak ani sia Amen